Hei tuai kan khawrh a tlai lamah vawiin hi thawh tan ni a ni a hei kar hmasa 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 leh vel khan maithei kan kal tawh a mahse a tah chuan lo la tlem khawp mai a a awm mang lo a ni amaherawhchu chu hei tuna ka han kal leh chuan. Dung chen chen ten lo ni tawh a, mau tuai pawh lo tlan sang tawh viau khut ang khan kan thianpa in a khawrh mek bawk a, hei lo tam ve nial a lo tam tawh a, nial tawh a ni. Chuan hei kan thianpa khuh tah khuan a ri ri mai a, eng nge maw hei ani khuh eng nge a an i zuk en teh ang hei. Mi pawh hian an lo khawrh ve fo a nih hi. Chuan kal hnuah khan an lo kal tawh a nih hi midang pawh. Aw deuh chuan tia vei thuak thuak mai tin nge mawni tih dawn ni. A ram hi a mual hi a nuam a tilai hi vangvat te hi a awm mang lo a. Amaherawhchu chu tun ang ramhnuai ah chuan thosi tih te hi chu a awm lo thei lo a kha chu ramhnuaiin a ken tel ve a ni thosi tih te vangvat a chu vangvat hi hei la kai lem lo a hei a dah a ti hian a sat khawl a nih hmel hei tihian an thel thuak thuak a ti khuan sat khawl zung zung mai a nih hu hu. Enge a an hmel tikhan i sat khawl mai a aw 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 anih chu. A har lem lo hi a tawh mautui khawr chu hei ti hian zir lutuk nga hi tam lem lo maw aw a lak khawm hna thawk hmasa a chuan chumi zawhah a kheh hna a ni leh dawn tihna a ni maw thu chungin aw a kheh hna hi leh mai atian aw kuai khawm anga maw aw a thil nuam tak a ni aw hei enge hma kan kal ai khan ang tih E a hma kan kal lakah chuan dang tak a ni tunah hi chuan a lo tam tawh a maw tunah pawh hianin duh tawk kan hawn thei ang keimahni kenna lampangah hian a leng vak lo zawk mai thei a ni leng tawk a hawn thei ang a nih chu hei midang pawh hian lo kal ve ang tlat hnuah hian maw an na awm nimin lawkah an kal ve a ni ang. Awle tikhan hei tikhan an la khawm a heti hian tia tian thu chungin a kheh diai tawh mai dawn a ni heti hi tui a inchhawp a tui hi kan insak lawk ang keipawn le.